Pasal tha tam tak hi tunlai hian an kawm nasa khawp mai a, kei pawh hi aw pasal tha chu ka inti chiah lo a, mar chu sa erawh chu ka kap tam ve a, pasal tha inchhal ngam ve tur ang chuan ka inngai deuh a. Tumkhat chu kan ram vahna lo kan vat a ni, tah chuan ka u nen ngau rual hi an lo awm sup sup mai a, tah chuan ka u khan pahnih a kap thla tawh a, pakhat kha an kap leh kha zuang kak ah khan a tang ta tlat mai a, chuan. A, engtinge kan tiang le? Tiang khan kan inrawn a, han lawn han lawn chilh la, han nia lo mai rawh min tia. Tah chuan ka han lawn chilh a, a zuang kung a nia a mar khawp mai lawn pawh a sa a, ka la infit aw ka la infit teh tawh bawk a keimah chuan thei leh thei lo khan khatian kan dak chho kha. Ka mit khurah tak mai hian min rawn ek khum chiah phei chu kha ka thin hi hlim lut tuk a, thlen chho thuai thuai a amah ngau a kha aw zawng aw zawng a kha sawi sak kha ka tlak a ni, ka theih tawk in ka ti chho leh tang tang a, ka han thleng chho chiah chu min lo chhiat khum a ni e e e ka ti a, helai ka mit khurah tak mai hian a ek khan lu rawn vur hnawk mai a, chuan tiang tiang ka sawk thla tiang ka paih thla kha ka thlen chho ve leh ka va han sawi sa nasa dawn che em ka tia ka rilru khan ka thleng chho ta chiah a, zuam zar hei hei chu hei a kak hi zau tha a, tah chuan ka in vuan nghet sauh sauh a. Kan hnek pap mai a awm a, a chhing awih mai a, vawikhat phei chu ka la hnek tha zo lo a ni, ka phone kha ka inti nghet leh sauh sauh a, a lak ah tak mai kan chhui leh pap mai ka ke tha lampang hian a aw mi kha chhiat khum nasa thei khawp mai a, a tawp ah phei chuan umm tih dan ka hria ang. Ka a hrawkah hian ka rek ang a, ka hnek thla dawn, ka chhuih ka hnek thlak zawh lo pawn ka chhuih thla hrim hrim ang ka tia, kan chhuih leh pawp mai chu tla kawh thla lawng em mai a, chuan kan luam khawp mai, kan hlim khawp mai a, a sa te hi zawng sa te chu a lo tui ta ngiang mai a, a rek mat phei chuan na khawpin a ei thei a ni, zawng sa thau phei chu. Hreawm khawpin ih a ei thei tak tak a nia. A duh dan tak phei chuan bete nei hian chhum pawlh tur an tia kan upa te hian a a kut hi tan miah lo tur an tia. Helai chinah aw helai hi a kut zung tang hmawr hi tan lovin ka chhum ve thin a. Bete kha hum a hum tan mai a hming sa kha a chawp a a chawpin ka ka ei chho zel ka ei chho zel leh chu lo leh chu. Kan ram dahna ah bawk nghal mal an kap hliam in min rawn pun ta a, kan naute tho a nia kap tu te kha. Eng pawh ni se ui in nei tha bawk a, ui rawn thawh ul a i i ti ang an tia, ni thum kan chhui tawh a ni. Kan la hmu zo mai lo va, an i lihna ah lui dung lui lui lian kha zawh thla ta fak mai a ni. Khami. Tui lian chakna khan a inlen thlak tir a, khutah kan chung hmu ta a, chuan kan kap leh dawn a, chuan an kan uiin a va seh kher mawle, a mawngah a va seh a, kha ve leh kha ui kha rawn phir let tawp a, ka u kha kekawr bul ha hi ni vang hian helaia a englo laiah hian inchi khat ai thui thui aw kut dung chal chen ang vel hi liang chu a kak ta vek mai ni tah chuan khawmuah ding teh ka tia kei phei chu tuiah ka tla thla fit 12 bawr velah silai nen a vei thuak thuak mai chu a hlawhawm sia a hapui phei phei chu bal lo se ka bual kima kha sawi sar hrep ang tih kha ka ring deuh a amaherawh chu thingkungah kan lawn san ta a chuan lui dungah a chhuh a pan thla leh a a sahal tawh kha vawi thum kan kah tawh na anih vang khan rawtuai kha a lo thleh leh a an rawn kap nawn leh a tah chuan lui dungah khan an nang ching ta a chuan. Chhak lama kal dawn chuan ui khan an lo bawk thin. Thlang lama kal dawnin thing lian tawk mai khan a kan thei loh tur khan a awm thin a, a tian a kal kual a kal kual a, a tawpah tichuan kan pasaltha pahnih khang tawk khan an rawn kap ve leh ta a, chuan kan rawn kap hlum chiah kha hming thain inkoh vek tur kan tia ni, tumah pu awm lovin. A hming te pawh sawi lang hial hial nghe nghe ila chu chu kan hnung zui an ni ve tak tak ang chu. Kha ho kal lawm lutuk kha hei nang kha ko thang chang el hna kha sat rawh ka tia ka sa tira hming hming hmet hlir in aw kan an in u tawn in u tur in u tur a ni lo hming tha hlir in in tih tur ka tia. Chu kan han chan chu a thau khawp mai a, kan lawm khawp mai a, a sa pawh tui ta ngiang e, ngal mal thau te chu sa tui deuh a nia, September ni 17 ni chiah a nia, kha sanghal kha buh lak lai a nia, a sa hi tui em em hei tuang chhah kan tih te hi han seh reng reng ila mui hmawm hmawk mai a. Chu lo leh chu khutah kan nau ka hruai a, tih tawk a chang a, van nei siamin sakhi phani ka kap hlauh mai a, chuan pakhat kha chu ka kah hmasak zawk kha chu kan man lo a, niin a tukah ka u te leh ui nen ka kal kei kha chu ka kal tawh lo a. A lian tha khap khawp mai zang hang kan piang chi hi an nia ka sakhi ka kha a te zawk pawh kha kg 17 bawr vel a nia a lian zawk kha chu kg 30 a tlin lo pawh a tling deuh ngawt ang a a hlim awm lutuk tlat mai sakhi pahnih vawi khat a han kah chu a lawmawm ka ti lutuk a chu lo leh ah chuan erawh sakhi ka kah hma chuan. I nghal malpui hi a lo kal a ni. Chuan kan nau kha nang tah khian va hrilh lo chang la, keiin sakhi kha ka han chang ange ka tia aw a ti a. Chuan dar thum tlai dar thum bawr vel hi a nih ka ring a, sakhi aw sakhi ka en loh hmain nghal malpui kha a lo kal a, mahse hei a cher lai a nih vang khan a pawrin hi a dam nasa em em mai a. A rim chhia nia pawrim chu ka tih theih zawng a ni lo va, mahse ka ui sia han kah lo va han chhuah ri ngawt mai kha chulai tak chuan a nia tia kan hawi let chiah kha sakhi kha an rawn inzui ta tei tawp tlan hi an nia. Kan kap pawp mai a inzuang zawk mai a, pakhat dil hnar lamah kal a, pakhat ti zawng hian ka kah zawk a khatian a zuang lut ta a, chuan khatia ka chhangte rah chhan a a hniam ber ka rah khan tian ka va bih kha a lu kha ka va hmu leh ta ka silai lu kha ka thlak leh hman ta a, tah chuan ka va kap a ka chu ka kap thut ta tawp mai a, kan lawm khawp mai sa chungchangah chuan a sawi tur chu ka ngah mai engemaw ih lian deuh tin tangkawng hi kan sawi ve hrim hrim teh ang. Keimahin i ui ka hruai bawk a, ka ui sathiam pathum an seh bet hman tawh si lo a, lei kua lut a ni. Chuan lei kua khan a lut a, ka lai lian ta a, tam tak phei chuan an rap ang ka ring. An su hum hum thei nia lei kua phei chuan thawm hi a na nia. Kan pawt chhuak tur kha ka pawt chhuak hlei thei reng reng lo mai, tanpui tur ka va ngai em ka ti ngawih ngawih a, keimah khan ka tawng mawlh mawlh mai nia, a sa tui dawn tih kha ka hre reng mai sia, ka man loh chuan kut bengin ka haw mai dawn si, amaherawh chu kut beng em a an haw kha ka duh si lo va, ka pawt thi ka pawt chhuak zo si lo, a tan dan chu kan zir nge. Hetia tan kuai tawh hi chuan he lamah a taksa leng vel chiah chiah ang kha nia tian aw tian a awm kawi ngur mai nia tian chuan a mei tum kha ka han man thei a tah chuan ka theih tawp tin tian ka ke artui khan lei kha ka tum khuar a ka tan hun a thatna tur khan kan pawt chang chang a ka. Pawt chhuak thei si lo. A tawp zuk a, a lut leh thin a ngaiah khan ka ti tha leh thin a, Hetia nawt tur, hetia nawt tur an tih hi dawt a ni ka hria. Ui kan neih that lai khan nikhatah pali te ka man a, kum khat chhungin 67 ka man hman a nia tangkawng a dawt a ni miah lo nia. Keimah chanchin hrim hrim a kan sawi ve duh chu tin thing kawrawngah hian lut sela pawh chu an har an har zia deuh. Pachang pahnih pawh uai mah ila min zo hrim hrim. A chan chu an kut tin hi a tha lutuk a ni. An han man hneh theih zia chu nawrh chhoh thut a tia pawh dawh leh chu tih mai mai lut lut thui rawh tihna ang chiah a ni. Chuvang chuan tlang mar tak ila a tawkah phei chuan Mau ka zub a, a nakah ka han hawlh a, tlengin a ka chhun pawp avang khan a ham kha ka han hawlh pawp ve ta, tarang chuan a tan dan kha ti zawh a ti zawi ta a, chuan zawi te te in a bawp leh a bawp leh bawp ah hian tiang a man a, zawi ka tan rual a pawh thi ni lo tangkawng hi. Tiang ka ka ding lam ka ka a ke ah khan a aw a bawp ah tiang ka ka tia tiang ka ti leh a tiang ka ti zel a tiang aw tiang ka ka pawt tawlh thla zel ka pawt tawlh thla zel a tiang keimah pawh ka nui a ni tin aw ka thlan khan ka nasa lutuk pui mai sia ka lut aw a a lut zel ang tih ka hlau si ka tan mar tlat lo chuan engtikah mah ka pawt chhuak dawn lo ni ka tlai tawh ang reng si a. Ei hman kan duh sia, tlai hmeh hman ngei ngei kha ka ka tum a ni ka rilru chuan a dang pawh zawng zawn belh tawh lo mai ang hei hian aw min ti hlim tawkin ka hria ka tia iptepuia thun kan tum kha ka iptepui hi hi lian ve viau a nia iptepuia hian a leng bar lo ni kha tangkawng ka man kha kg sarih kg riat a tlin loh chuan a tling tawh ngawt ang. Ui pawn an seh bet hlei thei lo nia ka tiang tang kawng lian kha a ni hetia te pia a chan chu a thisa hawn hi an thi har ropui mai sia tang kawng hi amah chu ka thun lui ta tah hian ka kawr lai hian a ham tlat na ham thler ta buai mai le ka phawrh chhuak leh a tichuan a lu ah aw thing thing lian leng lawng. Tin a an tang mar ve tlat bawk si bawk sia, a lu lampang zuk thun hmasa mah ila a hnung lampang ke khan mi hi a ham tlat thei a, an ketin a that em avangin tlai hian a ham kuah a, tin hnih tin thum vel a luh chuan a a tih thlak a har lutuk. Chuvang chuan tangkawng a tui dan chu 6.6 in a tui a lak thlak a ni aw. Tuikuk bei hi tui ka ti ber a. Tuikuk hian an bei dan hi engtin an tih thin ang aw ka tia, tin keini hian an la an la tawp hnawk bik, keini te chu hei ril te hi kan kan sah ve ta kan puah ve ta lo a, tuikuk te chu ni ve lo, a vai a lak thei zawng zawng chu an la fai vek a, amaherawhchu chu tum khat erawh chu enge man la ei teh reng le, eng eng chaw chaw ah hian enge man hman thin le ka tia, pumpui kan zei kan zei tet chu. Zawn bak leh pang rem hlir hi ni rut mai a, mar chu a ril te chu kan la lem lo va keini chuan tui uk te chuan an pir ke a tikhan mei an rawh a, aw an la fai vek zel a ni. Chu chu tangkawng sa chu a a lo tui em em rut mai a ni. Thenawm te pawh ka suah duh hlei nen tangkawng sa ka neih te chuan ka ngawi reng a. Min rawn chuhpui ang tih ka hlau thin a, tin, tangkawng hi aw sathin hi ka ei tam ve viau tawh a, sathinah chuan tangkawng thin tluk a hang hi ka la hre lo reng reng, a hang tak tak a ni aw, tiang reng reng a sathin hang hi tangkawng sathin hi a lo a lo hang ber aw, yeah, chu chungah chuan. Kei kha ti zauh kha kei kan la rawn sawi theih ni rawh se ka lawm e. Kawmthlang chu kan en chhin phawt ang. Hei behind the scene a nih hi. Kan behind the scene chin a nih hi.